How long will I love you? Bung som le pangana. Aron lang rang khop mai. Makpati. Thilpui mo. Po aron king klap ni in. Azak miya lo. Za nekin min ngay tua tak zet ti chu a utsuak le chizia atang chuan a siat thei vek. Ka chuak chu ngay tua ti siat tak hian min lo ena. Zalaw tak chuan kanui saka. Ma se kanui lui rei thei lo khop mai. Katay na awang chuan kakun le ngal zata. Thopui te min hule hula ulampo angay vento lo. Kabek chula in keipo chu min ron pum nola. A motor lampan chuan zau zet hian min pum peita vovo a. Passenger seat min nga nu chuan. Office at hilpui mo ilada em ti in min zot nga la. Kalu ka ting zawa. Chuta driver side lama ron loading. Hoang o atile supa. Atlan chuak ngal ni mai. Nial tum di ila nial na hun min pehau lau. Ma se nial ka tum lau. Ka pe vel lau. Kung katlan lai po chuan min ngay tua ti siat tak hian min ron en le china. Trong ero atong chuak lem lau. Akar chut ne zetina khala. Changin ka kut aron buan le zau boka. Ei chake mo in chake mo inayem. Ming mera ei chak em chu nei lau ma ila. Thil sa theu tak lam ka in chak tuna tak hi chuan. Coffee tui tak sa vervor ani lau puin soup sa vervor ka in chak. Coffee sa vervor emo, soup sa vervor emo. Kati sap chuan kong lak lawa chuan dingin. Lau ngak lo pro o ati a chuak zui ta nga la. Reipo ka ngak lau. Coffee sa vervor avale ni in. Tlan pa chuan ka ina kanuam vedeu huain ka shria. Ina tu ma nom lo wangin ruma min pomlo ta. Kanyal vedeu na in min mutir lui tata. Kapiriat wanga kana re thei dan tur chu min zota. Keipo chuan kanat deu chang kati chin dan chu kashil ve mai boka. Hetia min ngay sakhi nuam katiklat. Nidanga chuan period wanga kanat poin keima chawa tuarin kaum tlok maya. Tuna hetia min ngay saka min ngay tua tu hinuam kati. Min tipang changklat. Intura min siam sak so ting zay lep chum tui chu glass na waron kengin alum lai chuan min han intira. Ka inzo vek ma chu akalson du haulo. Ka inzo nu chuan lau judo kana da in. Alan viawem kalau chul sak ton chem niang ati zui zata. Kuma chuan aron chutla ngal boka. Zak viaw ma ila chu em chu kangam lau. Kalome ngay lau may ro se. Idu chu soy may ro kati thei tok ti sak che kadu ani ati le chuan. Chuti tuilum ip min char sak don im niang kati sapa. Athaw ngal vata tuilum ip kada nalam chupan vatin ala chuaka. Karenta chuan a charge ta ngala. Iril tramem kasiam sak thei kati lai mek chuan. Tram lau baka nang mahi ipoi mo masiber. Ana chung chu moreng ri ro alau ti le vuta. Reivak lovat tuilum asaw tak borbor wang chuan angay venta vata. Min ompui ta renga tuilum ipa katay bor vel kade wang chuan. Tle min azia deu chuan kasra a. Min truchil kur may bok nen. Kazia viaw to sin ompui po kangay to lawang titur inga om siya katitange a. Kaltir chu du lavin ui viaw maila. Fis lama titur poi mo tak anay le trew om siya. Dam chian huna scooty la turin kachua kang ati chuan scooty lam reng kalo ri chang to hau lo ani ti ka ri chuak le ngal. Katay na kha ana ve em bokani. Nileng chuan min ompui ta ringot. Ho du big silva. Kabula aron mo ve lau chawani. Kakut achil renga tuilum ip charge le angay huna athaw vata. Kanay tur buay pui boka. Tutiang chuan hun kan mang nileng. Chutnudar thumrik main ka scooty la turin at chuaka. Aron ho chuan kanute po an ron ho toa. Chutia ina kalaw omreng tian siya chuan tilom zia min zot sok-soka. Chutatang chuan thopui telaka po zeppelin thei anita miuk lau. Min fiam te zawa. Staff room la aron lang ziu tabok nen. An shilaw thei talavani. Ani loma tla in. Kadu huna ka shoy chuak thei to don chia alom em mai alo tidaya
staff room a om lo lai min fiam na te aron she ve to si lo nuam ti taksi zaklum ti up chunga kanui ringot ni atam chho to viau ni Valentine's Day a Rose Parvar Sompali min pe a zana zanri amin ei chwa puin chuta chuan gift min pele boka min du na atilan dan kanin kar angai puimo dan chu nuam ka ti a ka hlim hle boka ni ST le rin siam po an ngi het ve to boka kalom pui em chuti ralin mai ka le rin bialnu anei ri lo tluang zel bialnu nei talo chu Valentine's Day po chu ni lengin ina omin ama chawin huna mangani ome khongai ro khop mai bialnu thatak nei se limse ka du pui ama mi fil le lim thei tak ania adu phot chuan bialnu tur chu a hai cham lawang ti ka ring a hoi lo ve ri emani kana dil tura written exam chu deimona ria chwa thei lo tur school thul lo thei ang berin ka kalpuya DRDA lama ke exam ni chuan mai kala po ka mu ve nol mai alo try ve ni in ani chu atling mayang baka na thatak mu thoi se ka du pui viau bok atling mayang ke ai na chang tha ke chu a ming ve mai mai ni baka na tur ka hre chiang lem lo boka ka tlin lo le poi lo dio chu ka try le boka tlemina ol ta de DRDA chuan written a po ka tling zo lo ta renga mai ka le ro atling chiang interview ero alabak ve tho ma se atling thei tho in ka ring dio chuan ka in jak tling ve maya interview a katla ta thung poipo ka ti chuang lo post kha atam lo rim boka baka ke ai thiam an tam e malo ni ai kala ve thung chu mi som panga an lak zinga chuan ati thaber dot tu ani pha kolom pui khop mai ani zong a phu ani a bright em kapa chuan min fui so a ilo be dong ngotange lo chama po in ngai su injir nan mang lo thung ro itum te ro la idu tak na chu alo chhuak mayang atia kanu po in min fui ve so boka ril ru tin lo tura min fui pa in tling ta la chuan demona i mukhat viau to don sia chu wang chuan itling lo hi a tha zokin ka hria itling ta lo ro demona po lom zok dayang chu zongai chuan mak pa le ka thiam le hausa ma ni po school din thei nei thua hi ka ngak lel na sa to ni tin min fiam pa na dila tling lo we ti lo chuan kan chung kwa chu kan him phiana mai kala na dila tling chu kan loma tu vak ma som lo na in an chung kwa ba ka thenrual an nga an in chu a khat moi tok thei tho deimonan min kalpuya ma takhi chuan kala tum lem lo ma se kal lo ma se ke chu kal ka tum sa rim thunga ma se ke ma min kal dir chu atum te lo mai chaukalama ei tur kan ei line lompuina thilpek ka pe a limnui var chung hian angai ka ti ho lo na in min pek chuan hial ka tum lo ka ro na stone sia atia ke chuan ro khi rangai lo a tu lei mang don nia ka ti thunga anila chuan phal te lo mai nula mel thamin pek chu mang phal top na lo ti le a deimona ron in rol vata mang ro tinana na mang mai latinia lo ti huta au na pa ne na kan in fiam chu lo mu thei lo pek ani chiang mai e pa tak hi chu thu ni pakhat la chuan alo ti vele boka anin kara boy ka lo wang chan o ka pito cha idu le mangla idu le da thala kut ka sile noi chung hian ka tia deimona lam chu hoin ka mit mei chuan ka han khap ve ngal zaka dikchia al samje thian nai kala chuan alo tia min pito a ka thu in ka ti thei to ati le zata deimona lom lo mi meng chu ka mureng an trong kam le om da nau pang chidun le tuk chu hau ko vati tak o ko nga deimona chu atong thadu ho lo athin arimani lo poin ati taw ani nge yang au pot pe to ne nau pang chit che ti nu che a builing tak le in na tlak ani ka rin ve to te lul ne ke ai poin nau pang chia ka ti thin rim kher lo la ingangi biak that hur khira aron ti chwa ta ka chuan kanui haka
ka be tha hu ran hlei nem an ha mu hi kalom pui ve mani ka ti chuan alam hoi ni nui bi ka lo ti le nguta tuna po hei ilam hoin ka nui ve tho hi tina lam hoi chuan ka nui varvara nui ve hau lo chuan min ron en zuka kong lam en le ngalin ka thik thei tur tok che ni ngai sak thin atile a he khovel hi chu awa ha thlak thin tak ma se hetia thik na ti lan chem hian ka du na azwal sak thin thlak ni chu min du ve ani ti alan tir na ni miao hekle min du ani ti hria thinuam ka ti hlia hlia thik thu hi pichia in han lung oi lo lek lek angin lang ma se alung oi lo rei ngai chong lo min du via lo se chuan ngai kala laka a thik thu a che hau lawang ka te ve tlat alung oi lo thoi dam nan kan in a leng le ri turin ka soma engdanga min chang lo chuan min zui ru ve mai boka kapa te an lo la menga an han ti ti lut le ria rei vak lawa chuan min mut sana an mut nuwa an tong du lo thale vel boka ka thiam ang tok chuan kan thlem ve kha na pang ti taw thlem nen chuan adang deu ma se ka hre thiam ve thleka ti taw chung chuan a ho ta bik lo pathian nia st te ina ka penga rin siama chunulama arun leng don sia arun len ma in ti ti adua pen tum vak lo kanina in ngen takte amin ngena wangin ka peng ta ani aruma kan lu vele chuan ka in thlak chungin deimon ne na in chanchin in han hrilte atia a phekok chu atlo phel ngal sata hoi kwalin han hril tur che po ka hrelo kan la in kop chho zel ti chu i hria a kalo ti thunga in nei lam te in sui dun to em in thlang mol mol pa a ti le chuan teulo mai kalo ti vata chuta pasal han nei rungot chu baka lam mai mai an la nula chho ve chak don lom ka ti le a ani ero chuan chutiang ani rungot lo mi chha phei chu kan that lai chung a rei mi alo nia an ti la dei mun a hi chu nu pui han nei thuai du me la pulo ve tlang wali a kham har ve ngo tang chu a ti le bur bura le ri a ti ve si a dei mun a thawang han ho dewa le vak lo thu han soi chiam po chungai ka te hran lo a in thak zo ko bula ron thut chuan englo nia rin siama hian kumin chung nge ya in nei du thu soya atia oi lo deuh hian ke na a fiam thu emo ka ti ma se mela chuan ti fiam mel alang ho lo thung i du lo thui sem ka ti chuan ka du lo hlei nem alo ti maya chiang zete en pa hian pasal ni du to mo ka ti ha a kamit po ka khap lo ka thu hriat chumak ka ti emani ka mangai ani chu po ni se lo ti vata i mangai wang chuan pasal nei du ta a mai la ti lo ni ka ti le a ke ya pasal ni ma ta tum chu mak ka ti anin hriat na la ala rei lo ve buk si na kum khian Maldives lama kal dai dona ati chuan Maldives a ingi ti don kalau ti huwa ani chuan anu te ne ron chan yome engineering e om dona hria silawa atile a chuan in nei chuan uzui ve mai don ti na mo ka ti le chuan ni mayang chu lo ti le maya ke in wanga ani po chuan min ron en ve in nei ro ta ka chuan ke po in thama in ka hria a alo hole thi huna chuan kalo senior viak to om sia atile a anui pa ka ho nuwa chuan st thil soi chu ka ngai to ro rowa an tum dan anga an umani chuan kumin nge hian ka thiani chuan pasal nei don ti na ni don sia kan vain ang don lo tak ka ngai ngo tang chu ka mukha to don sin kan in hlat wang don e mai rin siam hi swal lo tur anga ila landana hi chuan thian hi adu ina hmanga em mo thian la in pasal tan hi la lo du ve boka alom om lama nga yang ani ne ni chuan adin pui tur kan nge om bok sia ava phur si ve deimon anen hi chuan hetiang lam hi chu kan la sui ngai ho lo tlem lai dewa fanu fa pa chung changa sui kha a sui chwa te ber alani ka ring in nei lo du ve ta te rem po ni se ke hian pasal nei ke in huam ve to em tuna hi chuan kala in huam thlot lo chiang
nang het po kala nei lawa pasal tur chung te yai ni hlo e baka deimona hian na puitan min du in min mangai chiangin ka hre chiang ho lo tlangwalin nula atu ang hi chuan min du ve nge ni ti chu ka hria hetiang nam hi chu langai to alo te ang ke po pasal nei kala in huam lo hi ngai to tur la tam lu tuk na ka dila ka tlin lo awang mai chuan ka beidong ho lo newspaper ka mu thei chin enin na ruak an post ke en zia ka pa lai na mu thei china min lo en pui ve boka ma se ka du zong tak ka mu fu ngai lo bek na ruak hi chu ka mu fo ti chia ka ngai lo baka ka subject lak ne na in kai noi lo na sa ka line ani lo chiang deimona na thi ka wang mai in mai kala biak lo chu ka tum lem lawa ani po in min ron be fo tho a na zum nuwa ana chung chang chu ka zota nuam ati le ti lo ka zot ani du berang chu ani chuan nuam ati ve to thuron suin a thalak ron thon ngal zata ama in office ran alo nei ni in anom mel ru pian mai i man huna run leng ve ro wa ron ti chuan ilal mel sia ka zakang tin ka lo changa rum khat chu ka hrepa kabula chuan omla chuan ka hlap ero chokang chimole aron ti chuan kanui hakha ka omlo lo mai tak tak chuan kala ron leng nge yang ka thian pa na thona mun chu mu ve po cha ko malom ka tia in pa kha chu ron hrai tel lo lo thik thu chi si ati chuan kanui le hoka anin nang po hian a thik thei tur zong hian tilui zia lo la no pang chiang mai lo ti ve zata poimia lo ka tilui zel don lo huat pui lo la ke ro chuan du tok tu boi thak thei e mai nge ka tlan bo san dei zok don chu ni ka tia lo nui haka tlan bo chin te ala ron ti zui zata thate te poina in biak thei lo na pang an exam lai chuan dei mana chu zina exam zo lama zin tum ani ma zo ka ma se atum ma ta thuta achan ka zot lem lo na in mak ka ti deu achan chu min zin pui kha atum ve deu sia ma se apui lo ke ma point ka zin ve thei thawa ba ka sd point adu ve le ang kala som chin me lo na in zin hi chu nuam ati ve thei sia anula laya azin tom le ber po ani to mai thei sin azan khatna chuan mirror video call kar khat bak azin don chuang lo na in angai ong ve vung vung thau ka ti phone in mu hi chu a ho tlatalon mai chan nge atak nge in mu tuk hi om lo ka ngai ngal der mai che aron ti chuan mi pai ni kha ka soi tur ni om chok takani lo ti thunga ka ngai thu chu ka soi tu ho lo zanin po aron lang lawa are rui mai sin baka azin thut sia ka rilok box si lo mi pa point ka ngai thei tho che lom ati le chuan khalama khan nula thatak tak han mil zeu turan tamang chu noi chung hian ka tia ani ro chuan vai nula mel thang chi hi chu ka mil pe ve lo ka ngai chu mi zeu nula nge ni aron ti le karon in teleport mai don em niang ka ti chuan thei tak tak se ka ti hle mai aron ti le mai a thu mai ni lovin a tak tak in min ngai ve po ani mai the ni mai kala ron len chuan a falin lo pui mi a so zoi fia tak sia aron ti le chuan ani chu ko thian pa ni ka ti to kha inaw ni bo thik to lo te ka ti dam de aya a thi khian a ril ru a ti shom mai mai ni mai kala hi thian ang bagin ken ho si lawa aron leng nge yang lo mu ma da izel ro kabial nu ni khatro mi padangin an run rim se hi ka du lo ni atok zana chon mai kala chu aron leng tak taka mi ron shil lok thapa deimonan thik bel ma se lo nial ringot chu ati chi big lowa ka mukhat ve to bok nen ka ta ka chuan ka mu cher devin ka shya ka patinen chuan an in koma kanu po chuan anil khop mai ati ti pui ve ngal bur bur ani hi zong atong du in fiam thu adu boka apolai the mem box si ngai na lo thei po ni lo mi pa fel tak hi chu ani ve chiang lon
kan lim dar viau na in atuk zana Damon an min ron biak chuan a ron lung oi lo na samai a chan ka zo chuan ni zana Michael a ron leng ani mo min hril ho lova a ron ti ta chia nia ka hril lem lo min zot lem lo boka ni zana min ron biak khan a tlai ve deuh to a ka hril lo chan po ka hril chuan a thin rim le ka rin wang ani pakhat bok min zo si lova baka I thin rim le khalau lom ti in dik takin ka changa ani chuan rime in la ti in thalak hi min ron thona Michael a WhatsApp status screenshot ni om tak ani kan thudon lai ni in kan nui ve ve bok hi chu a rei ve deuh to tuna kan skula ala tholai mi dai to ni nge ingangi thalak lo man ve ngota ati chuan he thalak hi a rei ve to skula la tholai mi dai to khania kalo di ve a thinrim se chil deuh na khian thalak ai ma chuan thu ziak khan min ti thinrim zil deuh hlak ngai ni kha ati le a zanin chu nuam hle mai chu te chau chu alo thinrim pui ve em chun sia nui za thlar zo ma se a thinrim lai kar alo nui chu ati chi mi alo Michael la hian a chai khol thiam si a thik thu a chemal sak zel chu ni om hi Michael number ka nei ve ring sia a status chu ka mu ve mi alo nia ani hi min hai de ni hian lo mu a udi thinrim nan status a up ti sha ring boy thlak thei thin mangi nin kar hiang tika tak filang mo naw pan exam zo a ani po aron ho ve to bok aron ho zana aron leng zuka chu po lungoi lo deuh chungin thathakin kalo bia a alung oi vak lo ti shemaila game awanga lung oi lo ania thoidam tu tur kani ti ka sha st chuan jin chu alo du ve a kan ol sam khop mai anula laya azin chuan nung ber tur ni a ringin a phur ve khop maya Damon chu kan hril sa lem lo kan chuan nuwa ka hril chau a hrithiam lo ngei mai ma se min ron vin mi alo khochak lam tlang dung kan han fanga champhaya zan ni kan riaka mizo mun hlui sang sang te fangin far kona zan khat kan riak bok ka kal ngai lo na mun ani boka lok ka inti ngei mai thla po kan la treu st page chuan video in a cover char ke ni chau lo poin an lo to ve no ala lakung pui mual khubung phei chu zirlai ni om tak group ni an lo to ve a nuaman ti in an bing ching ver khop mai thla kan la hawa an ma ni hruai tu ni nge lang an sar chuan min be bera kan pani chau point thla kan la dun nge atong du ber boka an school om na veng ming po min shil nge a an veng atang chuan hladeu veo ma se an school ming shrim chu alar ve a school na pangpo an nei tam thei veo zirna la a cheshan lo buk nen a om veo ani chung kan thalak chung tin nge Damon a chuan alo mu thei ni min ron bia in aron thin rim le deuh ringot boka a ho thei tak em st bula ka soi chuan ka status alo in ani che chu a hawe thendai ro thik thu pe chisi alo ler tak zet ani cha hi ati barbara ing malawa chuan a thin rim rei lawang kan jin tur kha ka hri lok du si lawa alungoi lo ve ni kha a re ve mayang katia a ruk tak ro chuan alung oi lo tak tak ang ti chu hlau chu wangin kan thla kho po pho chuak ve du ta lo reng ani ma se min jin san thut kha ge po kalung oi shan big lawa ka hreng ve deuh bok ani alung oi lo ka zuang zel ni miang ka ti mai ka ho zana po aron lang me alo Michael aron lang thunga Damon chu a thil tur ka hon sak ve ran ania poilo lung oi huna aron kal huna ka pe ve chawang school kan kal box si lo nen zana aron len lo chuan in mo kha ta ngai vung mai ma se tlon ma sa tu ni ka tum lo min ron bia lo chuan bia ma sa ka tum lo wa zinga min wish na ero ka chang let pe tho zirtir tu na ruak ka mule ta hei chu MPSC nuai ani ta thunge post ta tam lu tuk lo na in dil nge ka tum thung
a hlo po a thangei don hi baka hi chuang het ani don boka zia ka ri tak tak ani khopui chunga chuan thona om don ho lo ti chu a hria sa reng maya ma se pui hlei nem mun dang de a han tho ve a borak ran han hi ve po chak ve lom na ruak ka mo tang rungot point kalau hisab na sa kanui azazo ati taw lung oi lo re thei ta big lo anyang aron leng le tange nge a kalau be tha hur lo ani po aron leng ve mai thonia tong po atong thadu lo khop mai min en run reng ata keila in ani tong thadu lo vel chu ka be thadu big lo nge ya kan ngoi re thei wang khop mai a ho don ai ro adu thole hle si ka han chang le du lok lova chu e ro enga ma ngai lo kher mai anu de wa e ro kan in ngai za le kan in thlak le na chu kan lan tir ve ve a kan in sum thei ta big lo kan borak chu pa ngai chole ta chuti rol chuan mai kala chin mom thiam khop maya deimuna thik tham lek hian eng tin ni mo min ti so chinga ani deimuna la thim del tak alo ni box si lo nen kan boy le lai thina mai kala ka hola in asot chiam box si lo written exam a katlinga interview hi chu ka ho phur lem lo wangin tlingve mai thei tura ka in ngai dewa he ka thil ti hi deimuna ka hril lo te miala a hrin me alo bok katling ve ta lo ani chuan ka surprise tu ani ST te chu November thlani som paria ta ani nei don ta ani chu ala radio fiona in boa saina hun an nei radio ti na ani maya a tha tholom chuti line pasal nei don ti alo hriatin abial palui lom na wakhan aron hel thale ni om takani zaklo ka ti khop mai ST te ina po kal zo ni ome rin siam po in alo hria ma se boin em siam lova miang pa ngai ani ve tho wangin an en liam top mai ani ome ST chu athina rin thei khop maya kabula phei chuan policeman tir hrial ania ka du ni zaklo nu tuk mai la roi de uzel le ngala ati nang thin ka interview ni chuan ka college kalpui thin nun vela ka mu ve boka ani point alo ti ve tho lo ni a kan phul du lut mai post somnga oma interview ma chon tur mi zani don kan oma tling tur chuan ti that angai ve khop don ani au phur le ho phur lo chu ka han zota a ho phur lem lo thu min ri chuan buhat pa in kan ui saka thade winit don nia tling nge yang che ti in ka thla pe ai na lut ma sa don miao sia ani po chuan po thade win le tling tum ve ve ang oron chwa huna min zo na ka hril don chenia noi chung hian atia hu phur lu tuk lem lo ma ila ka thin chu a phu ve de dup tho chuan ka hria ma se ka rin ain ka chang tha ve chuan ka hria zo na min zo chip chair khup maya ka subject concern lam chu min zo na sa a ka master na ani ve boka ka chang tha ria boka ni ni kha chu deimuna chuan ron ro tu ani ta tat mai ka hria mi ani lova a chevak lo ti le in cheinal viau ti che ka lo hria in chung lama a chho nu chuan thopui class la lo de chuan min fiam sap sapa anui liam ringot kanin kop tiam hre vek to a mi fiam an pe boka kan lo in chanel ve to buk nen me chelam phei chuan min fiam in zo na min zo chik thei viau ani keila in fiam thuin ka chang ve zel boka tunu chu aron chu khar khop mai chhun chul don nai chuan deimana chu ka han texta ma se a phone in lo nge ni min ron chang mi lo chu nulam class kan kal tren don to tia chuan an ron in zui thla chu ka huta ka mu dan alak lo em awang le a mi chia zo kin min ron mu ve man tho wang chuan ka tol sun ngal ka tu big lova kalpa chuan ke en de ringa deimana ero chuan a phone a khoi pa awang chuan min ron mu ve lova an chuak dun don ani nge yang chu no chilo tak chu kalam hoya aron ni de le ka wang chuan zawak lo le tim de le khian ka nui le ve a ma se ke ma min ron ni lem lo nia hoi sun ngal wata ruk tak chuan ka zak chim mai deimana chu bia in alam huin ani po chuan anui suk ti ka mu le ngal
ka zana chu thinur nei na ron thla ka chu pa mai chu phone a khoi ring sia ka message po min han chang du ro vela chak lawang chu class kalak zo no office a leta ka phone khan en chuan a message chu ala veran mai thin ring ru deuh chuan ka han ina a thian hlui chhuak pui tum thu min ron hril alo ni min chang tlai kho nu e mai ka thin a rin to tho ka chang le thren lo chan le tur om lem lo boka du le chhuak pui dei ro se min ron lova chhuak pui atum thu min hril ve ani mai nia thu lon a du a chhuak pui the a chhuak pui te reng bok kalo boy ve chiam lawang ishing nuna ilim na in a chim san thei ber lai chu mi ten I thei lo tur nia an soi I ti lai tak khan ani